Chairman leh mla President Pu Zoramthanga te nupa invawinia kan mi pawimawh tak tak te kan elected OB te bakah kan elected OB lo ni tawh thin te, National Core Committee member te, PSC member te, General Headquarter kan advisor te, tin kan Secretary pawimawh tak tak te leh tin vawinia kan mla kan kim deuh vek a, Khuarin Chakma tih loh chu. Tin, chubakah MC lamah kan Mayor hovin kan Deputy Mayor te, kan Corporator te, Shillong Hill Council lama kan CM te leh a thawhpui zawng zawng te, tin, vawinia kan Campaign Committee kan zil Headquarter-a thawktu rim taka beitu te, tin, chumai bakah vawinia hei ka nau Lalrintluanga Sailo, Kan hnam martar mla ka ti mai thin a, kum 34 tiang hian u ang tak mai a, keipuiin ka unau pianpui anga ka lo nei awm tak lo vanga vawiinei programme te pawh hi hmang kan nei tih kan hriat nawn a tulin ka hria a, hei a nupui Biaki leh a fate ho kha han ding ve hrim hrim teuh a fate kha. Tin, a farnu te pawh khain awmin ka hria. A biak hi lawng lo deuh hlek khan kan kal hlawm nualin ka hria, an ding ve hrim hrim teh u. Leina ngai vai leh thil tah te then leh tikhan hei kan tam deuh a, Vawiinivana pawh ho kan khat hmar mai a, pawn lamah thu emaw zat kan awm a, kan lam seng lo pawhin ka ring deuh a. Heng bakah hianin hei Vawiinia mi pawimawh tak tak kan kal teuh mai a, party mi ni si lo. Pawini hun min ngaih pawimawh sak a min hman puitu te mi engmaw zat an awm a, tin keini pawh ka family member hi vawiin chuan lo kal kim a ka din tir ve duh hrim hrim a, ah kan nu kha ding tawh tho na chungin ka fate ho nen kan rawn kal kim vein ka hria han ding ve re re teh se Vanapa hall a huho kan din vawi khat na ni ka hre tlat a, tlem tak mahse kim tak hian lo kal ve tlat a ni tih kan sawi duh a ni. Eng bakah hian nge campaigner mi engmaw zat kan kal a, chhungkhat laina detail min anga lang si lo eng emaw zat kan awm a, tin min tawngtai saktu tam tak hmel vawi nei ka hmuh cheu a, tin phone hmanga campaign a hnathawk tam tak hmel ka hmuh cheu a, hmel ka hmuh loh khawvel hmun hrang hrang atangin eng emaw zat an awm tih ka hria a. Tin, heng bakah hianin media lamah hian mi pawimawh tak tak kan hman tangkai tak tak he election ah hian an awm a, electronic media te, print media a thawk te an fak awm ka tia, hei kan hotu pawimawh tak tak te kan hming kan lam seng vek lo cheu a, rim taka thawktu te leh min tawngtai saktu te vawiin hian inzavaiin he hun pawimawh tak mai Tiang dinhmun ah ka ding dawn tih ka ngaihtuah chhuah miah lo, ka mumangah pawh ka la hmuh ngai miah lo. Hetiang hun ah kan lo ding chhuak hi Lalpa vang a ni tih hi ka hre chiang em em a. Chuvang chuan a credit an tia sap tawngin a hlawkna te, fakna kan tih te, chawimawina kan tih zawng zawng hi vawiin hian keimah mimal, Chakna ni lo tih ka hmu chiang a, mnf General Headquarter te, keini te, campaigner te, min duhsaktu te, tawngtaina leh telephone a theihtawp chhuah a beitute zawng zawng hi chunglam hian a chhang a, chuvang chuan vawiin hian chawimawina leh fakna hi chunglam Lalpa hian chang rawh se tih hi ka sawi hmasa dun. A chhan a awm. By election ah hian ka ding dawn tih hi ka ngaihtuah ngai miah lo. Ka sawi tawh a, ka bumang ramah pawh ka ngaihtuah lo. Chapo thilin ka sawi lo va, Pathian avangin Sanga Zakua 87 State mla inthlan tan tir atang khan tum 10 ka dinna a lo ni a, vawiin hian tum 7 na atana Assembly House a kan thut theihna chhan hi Tur hi Lalpa vang a ni tih ka hre chiang em em a ni. Chuvang chuan ka lawmna hi Lalpa danah, Lalpa ah a ni tih hi ti thei vek ila tih hi ka va duh em tih ka sawi hmasa duh a ni. Chutih mek lai chuan vawinuiah kan party president. Pu Zoramthanga kum 30 el euh mai kan party min hruaitu hi Lalpa mi a ni. Pathianin vawiin hian hei Pu Tawna hi ka sawi lo thei lo va, kan Senior Vice President, kan Deputy CM thin, a bik takin an ni pahnih ka hmel ka hmuh hian ka thinlung ka ngaihtuah hi a khawih em em bik a, vawiin thlenga min han dampui, min la han awmpui tlat mai a, min han chenchilh a, min han uak te hi a hlu a. Chutah kan elected OB lo ni tawh zawng zawng te, a kan hotu pawimawh tak tak kan Minister te, mla lo ni tawh te, chutiang ni si lo a, rin tak a thawktu te vawinia eng emaw zat in mual min liam san tawh mahsela min la uaptu tlat te hi an ropui a. Hun khirh leh hun harsa ah kan President Pu Zorama hian min hruai nasa em em mai ka ngaihtuah let thin a. Term ruk ka tlin lai khan opposition in kum 10 bul ka tan a, kum 10 hnu a vawi thumna ka lo tlin khan ka hotute in mawhphurhna pawimawh tak tak min pe a, Cabinet Minister ah direct in kan lut a, Sarkar department pawimawh tak tak te ka lo enkawl thin a, chutih karah chuan ka Minister puite, ka Chief kan Chief Minister zawng tak Pu Zorama ho khan harsa te kan tawk nasa ve ania dik tak chuan kan thlir leh thuak thuak a 2007 chho te kum 10 kan sarkar chhung khan harsatna na mel lo hi kan tawk ve tak zet mau a tam tih zawng zawng leh thil dang Hnam ram issue kan pal tlang hi a tam a ni. UCC tih te, CAB kan han tih te, dik tak chuan vawiin nia Zoram dung leh vang mai ni lo khawvel fan chhuak tu kan forest FCA kan han tih zawng zawng te hi mnf hian kan lo pal chhuak tawh. Assembly House ah kan duh lo tih kan entir a, engkim mai proceeding ah a awm vek. Covid laia hun harsa leh hun khirh kan tawh laia Pu Zoramthanga kaihhruai mnf sorkar ina Pathian kaihhruai hnuaiah hun khirh leh hun harsa kan pal tlang hun te kha ka ngaihtuah thin a, Lalpan hun hian Kan President hi a awmpui a ni. Kan senior te hi a awmpui a ni tih a takin a lang ka hria a. Covid buaipui nak laiin U Chama kan Home Minister a ni. Vairengte daiah inkah kan duh vang a ni lo. Loh theih loh erawh chuan ram chhan nan khan silai hmeh phuah ngai khang hun te kha kan pal tlang tir. Thil pal tlang hi kan ngah em em. Hei ka sawi lo thei lo vawi nei hian hun khirh leh hun harsa kha kan President kan CM ho in kan pal tlang nasa em em. Ka la pal tlang thei zel ang tih pawhin ka beisei a ni. Ka ngaihtuah thin a, kan achievement te ka ngaihtuah thin a, kan sorkar hmasak khan vawinia Police Battalion kan la hlei thei tawh lo. Kan Home Minister Pu Tawn a nih lai khan Battalion li tawp mai kan han la te kha kan ngaihtuah let thin a, a ropui ve hrim tih. Mizorama infrastructure kawng tha kan han neih te, rural connectivity kan tia RD Minister ka nih lai khan tunah PMGSY kan han tia thingtlang khua mihring 250 awm theihna zawng zawng Paltlang vekna tur ang chi bul kan han tan te, World Bank Road kan han tih te a tam lutuk sawi se den lo. New Capital Complex kan han tih te hi a dintu kan lo nia. Mizoram University kan han neihna pawh hian kan phisa court a chang a lo. High Court kan han neih pawh kan phisa court. Vawi leh kan hnam khawih tak tak thil khawih chet ang ni hi. Tun hnaiah a pawi khawp mai a. Chuvang chuan Pathian leh mipui zarah kan hnam, kan ram pawi khawihna ang chi ah hian mnf hi kan tlat, kan tlan chhe thiang lo, a tawp kan thleng zel dawn tih hi ka rilru a lian em em a ni. Lawmna nia sawi loh awm tak kan sawi nih chu ka khat. ve deuh a, helai kawng in zawh ni kan zawh ni te khan kan awm ve lo a, ram pil ril ah kan awm a, hun bul tan nan kan sawi nih chu kan sawi dun chu Lalpan heng zawng zawng hi min pal tlang tir a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh hrim hrim. Hei inthlanah hian lawmthu tam tak sawi tur a awm. He bial by-election a lo awm nasa chu ka nau Lalrintuanga sai lo in hun lo taka min kal ser avanga ruak ta a ni a, a hna chhunzawm tur tam tak a awm a ni tih September ni li atang khan chawl mawp loin thla hnih leh ninga bawr vel Aizawlah zan khat te ka rawn riak zeuh tih lo chu Ka kal a, tumuruk ka pal chhuak vek a, in sangthum dawn hi ka chibai hman a ni. Kan chibai reng reng hian an marphu hi a dik tlat. Thlarau mi chu ka ni chiah la, marphu dik kha ka chibai thin a, eheu. Zamna tur awm lo. La ti leh deuh la chawlhkar tih thum tal tih hi ka chak riau a, ka la fit ang reng sia. Ka la kham vak lo ni dik tak chuan in tawngtai nasa bawk a ka fit riau a. Harsatna ka tawh ber hi chu in lama ka ei ang kha ei a lo rem lo lai hi buaithlak deuh tih lo mai lo chu. Ei pul hi pai ngei ngei tu nia. Kut tum tiat ei pul hi nitin pakhat hi ka ei hrim hrim siam te nu tha lutuk. Hei hian min pai chak khawp mai a, chu chu vawiin hianin Pathian hruaina a takin ka dawng a, mak em em mai ka testimony ka sawi duh chu ka kawng hi Lalpa hian a lo sial zel a, a sial tawh sak a, kei hian ka zui mai a ni. Vawiin hei a hnehna hi Doctor Lalthangliana hnehna ni lo, mnf hnehna a ni tih hi i puang ang u. Pu Zoramthanga kaihruai mnf hnehna a ni. Chu hnehna min pe tu erawh chu chung lam thil tih theihna a ni tih hi kan rilruah i theihnghilh lo ang tih ka duh em em a. Chu chu ka tarlan duh em em a ni. Pahnihna ka sawi duh chu kum 1961 October ni 22 ah he hnam pawl mnf hi din a ni. A din ni chuan Pu Laldenga kan founder president inah mi tlemte Aizawl khawpuiah a fing ber pawh a ni mahna a ni lo maithei. Mi tlemte chuan an din a, amaherawh chu an mamawh ni tih an hriat an theihnghilh miah lo. An ngaihtuahna chhungril a riak tlat chu. Chung lam tel lo chuan he pawl hi a kal thei lo tih an hmu chiang a. Chumi vang chuan Psalm 20 chang sarih thenkhatin tawlai lir te an ring, thenkhatin sakawr te an ring. Keini pawl erawh hi chuan Lalpa Pathian hming kan lam zawk a ropui lutuk. Chumi avang chuan kan flag leh thil engkima kan tar chhuah tak chu Pathian leh kan ram tan chhiar puat lo teh. Kan ram leh Pathian tan kan ti lo. Kan ram aiin Pathian Lalpa a hmasa tur a ni. Pathian leh kan ram tan. Chu chu vawneng kan motto, kan changvawn sawisa tliah mai lo, a taka nunpui tura kan hotu hmasa he pawl dintu te hian an lo thut chhia ni tih kan hriat a pawimawh lutuk tlat. Tunin thlan han hmachhawn dawn hian inbuatsaihna engmah awm lo, ka nau awm dawn lo tih ka hre lawk lo. Candidate puan ni khi September ni thum a nia, ni liatu ka tangin Biaki ka naute ho nen family takin kan fang chhuak vek a, chutah rang chuan tarik kan chhiar a, ka chawlh zeuh zeuh tih lo nena thlani leh nili hi awl miah lo chat lak miah loin kan ka kal chhuak ang. Tum ruk kal chhuah bakah a hnaivai deuh rei ek leh phaileng chu tum riat ka kal hman a ni. Kan hmachhawn a kha ka hria, sawrkhar chakna kha hmachhawn kan ni. Sorkar chakna chu kan hrethiam vek. Keini kan lo opposition leh si a, eheu a nuam dawn ting a nih hi ka ti. Challenge a ni. Kan thinlung chhungril ngaihtuahna atang hian huphurh anga thil kan tih hian kan theihna kan sawr chhuak lo. Ruling hmachhawn hi a lo nuam. Khawte reuh te ka riak a, minister pahnih te lo riak a, min uaptu ka nei tha lutuk tlat. Upa pui ti rawh. Nuam lutuk a tha. Tun tum kan campaign chhung zawng zawng a lo awm awm em em chu kan campaigner General Headquarter atang ten in ti tha thlawt a. Kan mla ten ka nau thih hnu lawkah in an kal puat a. Kan MC Corporator te kan mayor hoin tum hnih in chanvo in duty na tur hi siam in han fang chhuak te kha ipte ruakin in kal si lo a va tha em. In lo zei lutuk, in tling leh vekin ka ring kum tharah pawh hian. Kan Shillong Hill Council ho ka hmu miah lo a campaign chhungin mahsela social media ah leh group ah in lo kal tih ka hria ka lawm hle mai. Chu mai chu en lo. Special mention pek tlak nak tu thiam sang hi ding teh. A rem emaw rem lo emaw a ngaihtuah lo. A thiam zawng kha hre mai. Doctor Zothana te nen a team te nen pilril tak tak an han chet a lawmawm ka ti a. Chutiangin kan mla ho pawh in ni vek, kan worker zawng zawng in ni vek. A tawp thleng rak a, hnawhchhuah ngai khawp leh hnawhchhuah hlei thei lo khawp a inthlan ni thleng a, han cham bang te pawh kan awm a ni maithei tiraw Pi Prova. Umm pi providing teh special mention ka pe chak che. Umm a riak lut tawp mai a, a cham rei ber a ni hi. Chawlhkar hi deuh thaw Sil Surya awm tawp mai. Mizo rama Legislative Assembly inthlara Chakma hmeichhia tling hmasa ber tling awm chhun a nihna hi a hmel a lo keu deuh bawk a, mi a hip hle. A va lawmawm em le kan mla dang. Tun tum hian campaign chung hian public meeting hi vawi khat mah ka la miah lo. Hei hi ka tawn miah lo a ni. A chhan chu khawhar chhungte lam kan ni. Khawhar chhungte lam kan nih avang khan public meeting hi a awm lo hrim hrim. Hei dampa thalai pawl te chungah hian A bik takin lawmthu ka sawi duh a, anni khanin platform ti mai la, talk show kha siam lo phei se chuan dampa thil vel han sawina tur kha chance kan nei lo reh reh a, vanneithlak takin inthlan dawn tep ah min han buatsaih sak a, candidate kan kal kim deuh vek a, MPC party tih lo chu. Kha kha kan channel, kan platform neih chhun a nia, an chungah pawh dampa thalai te chung hian ka lawm ngawih ngawih a ni. Heng hi kan hmachhawn loh te chuan engtin nge mi inah kan luh sen anga kan tih tur kan sawi sen a? Hetiang hi inkhapna chi a lo ni lo tih ka hre chiang. Youtuber tam tak te chungah pawh lawm tur. Keimahni min favour an nih loh pawhin a lawmawm hrim hrim. Media te hi an tangkai lutuk. Heng hi kan hman tangkai zel pawh pawimawh. Ten vawineia helaiah thlantin ka nih mek laiin Mamitah vote chhiar tur ka kal chhan hi ka sawi duh a ni. Vawi ruk ka tlin tawh hian tum hnih chiah vote chhiarna ka la kal a, tun tum hi kal ka tum lo a, kan Chairman Pu Zoban Pu Thangte vote chhiar niin i kal dawn em? a ti a, kal pawh ka lo tum hlei lem a ti. E, kal ka tum a. A ti a, a va tha ve i hoin kan mla Pu Zira Mamit bialtu nen min zuk uap anga kai awhin zuk chhiar theuh ah te ka lo ti a. Mara chu chawhnu lamah ka rilru ngaihtuahna ka thlak ta a, vote tla a percent a kha kan en a, Dampa bialah hian a lo sang em em mai a. Ailawng chu Aizawl atanga chil pik phak khua nia rei ek te. Chutih lai chuan a thlang lampanga kan bial ramri det chu Bangladesh Silsuri Marpara a ni. A khirh tlang dung a tam. Khaw 33 thum lio. Mahsela ka lawmna em em chu vote tla a percent kan en khan 83.07% a tla tlat. MP thlan nung bera Pu Vela te Pu Richie te kan tir khan vote tla kha a tlem em em mai ram pumpui inthlan. VC inthlan ah a tla percent kha a tam lo. Local Council Aizawl ah a tam lo. Mahsela Dampa mipui te fak awmna chu democracy a takin an pho lang a. Ka tling dawn tih ka sawi lo thei miah lo a, tling lo tura Mamit atanga haw hna hna ngai ta se a kawng a thui awm ka ti ka ti. Chutah Pu Rawna, Colonel Rawn leh Pu Rawna, kan mla, kan ex-mla hian vote chhiar tur ka kal rang vawi mual reng hian min rawn phone a, Pu Thangte nizan ka mumangah tlem tein i lo tla a ti a. Ti ho mai mai a, min hrilh kher kher kha a awm em nghe nghe a hei phone in ka chhuah chhak a, tla tur anga ngai deuh ro ngaih daih deuh khan tlem tein i tla tawh tih ka mumang a ni. A nih leh Pu Rawt i mumang hian dik zel em ka ti a, dik chiah lo a then chu dik a ti a, 50 50 deuh khan ka kal a ni chu. Mamit Daria ta kan thleng a, khatiang a nih avang khan Counting Hall ah ka awm nileng ti mai lai zia chung zawng ka awm a, DC te leh kan officer te an fak awm em em mai, kan election duty zawng zawng mai kan DC uak thla zan a hnuai khan an thawk tha thlawh, an vote counting te a fel fai, security a tha, inthlan puan a ni hma a, a rei si a an phah a ni. Inkalpawhna chhe si, pickup four wheel pawh a kal hlei thei lo tih khaw thenkhat awmna karah inthlan duty te harsar tam tak pal tanga an thawhna te a ropui ka tia. Kan an chhiar ta le round one, round two, round three te khan kut in lo beng ngei ang tih ka ring a. Chung lampang kha Tlemin in duhthu a sam lo deuh a, mahse la ti zawng han kan sawi ngah. East Block kan tih tuah zawl atanga Bawngthah thlengah hian khawsawm pali a awm a. Ka nau Rintluanga ni thum kuma din khan vaw 180 tin kan chak lo a, tun tumah chuan vaw 70 in kan chak ta lo chauh a, a awmzia chu vaw 110 in kan up hrim hrim. East Block ho kha lungngai re re suh u, kan up nasa lutuk aw. Kan thangkam per fuh lo thenkhat te a awm nual kha sawi na hun a awm lo. Engpawh ni sela kan khin kan va chhuahna te khang kha a ni le, ka sawi rei dawn lutuk tlat. Lalpan min hruai lawmawm a hlasak kha dik kan Pathianin min hruai zel thin a va dik em? Lalpa hruaina kan chang a, chumi chang tur erawh chuan enge pawimawh kan tih chuan chakna ni lo, thil tih theihna ni lo, ka thlarau zawkin le tih Zakaria bung 10 te Jeremia bung 17 changa enge kan hmuh mihring ban chakna ringa Maw? Mihring rinchhan a mihring ban chakna ringa Lalpa hawisana thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se, a ti. Mnf hian kan hriat a pawimawh. Chronicle pahnihna bung sarih chang 14 ah chuan enge kan hmuh? Ka hmingpu ka mite chuan in ngaitlawm a. An tawngtai a pakhatna, min zawna pahnihna a lam hawi. Sima an awm dan sual ten hawi sen chuan van atangin ka lo ngaithlang a, an ram ka ti dam leh ka ti. A va pawimawh em? Sim tur kan neih pawh a awm ang. Pathian malsawmna hmu tlak a rilru hrisel tak Inpumkhatna tha ngaihtuahna hmun khat nei a, he hnam movement kalpuitu, he hnam party kan kal ih chuan Lalpan kan hma inthlan a lo awm zel tur ka leh lawk a, LADC inthlan awm tur te. MC inthlan kum tir awm tur te, Mara District Council awm tur te, CADC inthlan awm tur zawng zawngah hian kan hma hi a ti eng ang tih ka ring tlat. Keimahni erawh chuan kan zir ve ngai a awm erawh chu a awm a ni tih erawh chu kan hriat a pawimawh a ni tih kha kan inchah nghal duh a ni. Le, ka tawp dawn hnai tawh ang. Tun tum inthlan ang reng reng a ngaihsak hlawh hi a la awm ngai lo. Mak ka ti. America atang ten min rawn phone a, ah eng a ti em em a, dam pa heti em em mai a kan ngaihsak. Myanmar te, Manipur te, Bangladesh atang te, India ram hmun hrang hrang atang te, khawvel ram dang atang thleng pawhin an ngaihsak em em mai a, enge in an dawn ang te ka chhang man thin lo a. Ni bera ka hriat chu Mizoramah mla bial 40 awmah bial khat kan inthum rawn a, ruling tan pawn bial khat chauh kha an rawn thum rawn a, An chakna thahrui zawng zawng an sawr khawm ve tak zet a, a awm. Keini pawn kan chakna thahrui zawng zawng kan ngaihtuahna kan sawr khawm, a awm. Party dang pawn an sawr khawm. Chung karah chuan a dawk chhuak ah kan awm ta. Lalpa vang a ni. Vawiin ka candidate pui te hi ka ngaihtuah thin a, ka rilru chhungril atang hian, Ka tuarpui tih ang zawng ai maiin ka tawngtai sak ni. An hrethiam lo ang tih ka hlau. Val Sailoan result a chhuah ni khan tlai lamah hawihhawm deuhin rawn phone a, tun hmaah kan lo kaihhruai lo ni ve a, a awm lutuk a. E, rilru hah reng reng suh, ka tlin leh i tlin hi a inang reng te kan te kan thlamuan ve. Kan campaign chhung reng reng hian Pathian kaihhruaina hnuaiah boruak chhia a thleng lo, a lawmawm tawp khawk. Pathian hnena kan tawngtaina a ni. Ka candidate pui Tla ta, tling zo ta lo. 2 a lo thlen tlin theih si lo a, pakhat chiah thlan tlin a ngaih tawn tak avang khan keimah tlu lo theih si lo a, khatiang a hlawhchham te kha vawi nen thinlung chhungril atang hian hriatthiam a thui tak ka nei a, tawrhpui a ngaih pawhin ka tawrhpui kan tawngtai sak a ni. Vawi nei hian Chapo na te. Hei kan President ni min piah kan inah min rawn chibai ve nawlh mai. Pu Thangte, 562 kan tlin a tawk chiah a rawn ti leh. A tawk chiah hi a ti thei riau a ni hi. Tawk hi a rek bung thiam riau a. Kei lah chuan Kan thil tih thenkhat keimahni tihsual ni miah lo avanga per sual hi a awm a, chu chu ni se chuan sangkhat atanga sangha zanga vel te chu kan lead dawn ni te. E pui re re lo, khatiang em em a kan lead chuan awm dan kan thiam leh pek lo ang em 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 hi a tia. A, kan President hian ngaihtuahna thui ang reng a dik riau lai awm a, sang deuha kan chak pur pur te khan chapona tlangah kan Enge ni awm ve thei a ni tih kha kan President khan min hrilh a ni thei ta viau te pawh chuan ka hria a, kan buan kan beih a ti kha hmelma ni lo, hmelma ni re re lo, democracy avanga chak zawk nih lantir a tur atana A, kan han ti vel mai mai kha nia, a tawpah ti khan kan kovah a tlu ta a. Chak leh lutuk ang zawng te pawh hi chapona tlang a min hruaitu a ni. Chronicle pahnihna bawng sarih chang 14 hi chhiar ila ka duh. A pawimawh a ni. Inngaitlawm a, min zawn a, an tawngtai a, an awmdan sual te an hawisan chuan thil pali pawimawh deuh deuh Tah khan a rawn tarlang tawngtai Lalpa pan zawn awmdan sual hawi hran maw a va tha e, chu chu a pawimawh a ni. Vawiin hian chapona tlang atang chuan hlawhtlinna a awm thei lo tih ka chah duh em em kan worker te. a ni tih hi kan sawi leh duh a. He bial hi i Pu Chhuantea rawn lang zawk mai a ka block president thin a va lawmawm em? Han ding teh a va lawmawm ve aw. Lo kal ngat ngat mai hna thial atangin lawmawm hle mai. A South Tuipui bial leh chuan tun tuma kan inbuan chu a inang lo deuh hlek. A nuam deuh zawk mah he lo kha. Te ka tia, engpawh ni sela, tun tumah hian Pathianin kan kawng a lo ti en tawh zel na karah hian hmanraw hrang hrang hi a lo nei ni tih pakhat chiah ka sawi ang a. MPF awm lohna bialah hlir ka la ding a. Tum ruk ka tling tawh a, tun tumah chuan MPF awmna bialah ka ding a, a va lo tha ve ka ti. Party hrang hrang te nen guideline fel tak kan nem nghet thlap kha kan kalpui a, vawikhat mah hi MPF in a mi han khak emaw an mit min tibim zawng hian kan che lo hrim hrim kha. A duam ang reng a, hmun thenkhatah chuan public meeting lak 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 lawh lai min inthei khat lek an han sawi lai a han tawp tir te pawh ni ni maithei a, keini chu ka ti ang ka awm rel rel lo, a tha ka ti. Chhim lamah te pawh sawn kan lo nei lo va, he lamah hi chuan kan nei a, a tha khawp in ka hria a. Mnf hian kan thlawp tha bik en te ka ti a, an chungah pawh hian thinglung takin lawmthu ka sawi duh a, Kohhran hruaitute a bik takin a leading part a tak taka han chelhtute an ni a, an fakawm ka ti em em a ni. A chang chuan kan han dem dawn lek lek a political party thenkhat khan tun tumah na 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 chuan MPF te hi ka fak lo thei lo. An va han tha em? Anmahni kaltlang hian 93.07 percent an kaihhruaina han ti ngawt ila a nih ve telna awm a, a tla a. Tun tuma tlin hi a nuam ka tih riau na chu 93% percent vote tla a thlan tlin han nih hrim hrim Mnf kan han tling hrim hrim a kha. Pu Thangtea kha chu ka sawi vak lo ang. Mnf tlinna a ni. A lawmawm danglam em em mai ni. A thlangtu hi 65 chu ni se, 35 dang khan an thlang si lo a, a thlangtu an tlem em mai tih khan tun tum chu a tha riau. Chuvang chuan a special riau a, a lawmawm danglam em em a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Tawh berah chuan hun khirh leh hun harsa kan paltlang tur tam tak kan hmaah hian a awm tih kan hriat lawk a tha. Pathianin he ram rorelna khawl kan chelh dawn leh dawn loh hi chu a kut a awm kan ni. Chu kan chelh hunah pawh chuan chunglam chakna thil tih theihna hmachhuan ila kan dah chung nun ber hi Lalpa Pathian hi ni sela kan kal dik ang tih hi ka rilru a lian em em a, kan sawi nawn leh a ni. Vawiin hian a tawp berah chuan duhsak tak mai a min vote tu zawng zawng a bikin Dampa bial mipuite chungah lawmthu ka sawi a, min vote lo mahsela inchhir leh deuh te pawh kha an awm tih ka hria, chung ho chungah pawh chu min vote ta lo na a lawmthu ka sawi tho. Hei tawp ka khar tawh thil an rawn theh lut a nge mawn le. Tuahzawl vcp Van Romawia zpm leh VC Secretary Rothuamliana bakah Lalmuaia, Vanlalchhuanga, zpm ten mnf zawmin mnf VC member ni sa pakhat nen Tuahzawlah VC mnf a piang ta tih hi puan tha i tih chuan puan ni se rawn ti a, ka puang laklawh tawh. A tha lam a ni bawk a, a tawp kha nan a va tha ta ve tiang chi hi an awm an awm dawn a, mak ti su aw. An in enge ni suspend hi kar leh hi chuan a kal tual dawn in ka hria a, khangah khan ngadah ruh tur tam tak a awm ka ring, khulai bial chauh a ni dawn lo. Mla ho pawn inbial ah. Drill Headquarter pawn veng tinah in beng chhiu la, in mit lo len rawh u. Hei hian nakin zelah rah tha eng emaw tak hi tun mai vawiin mai ni lo vel a chhuah zel ang tih beisei la tho mai. Ka va sawi rei ta ve a, min ngaidam ula a, public meeting ka la khat em a ni. Min lo hre thiam dawn e, ka lawm e.